Ole ama sain ngai thla tu zong zong te chibai kan buk le vek chowa tuna kan ngai thak tur hi mizo thon thu thatak mai rai ra te a thu ani a hei hi kan no pan lain kapi in min sil thina ngai nom kan ti in kan ngai thla kham thei thin lo ni tian ziak chiar thaya bo sai tu hi lalma chuana zofa rai ra te a man lai hian farha re thei tak mai pakati a oma aming chu rai ra te a ani rai ra te a chuan nuson asona anuson chuan atidu da em thina na hreom tin reng hi a thotira a hawin a vofowa rai ra te chuan hreom ati em a anin po chu nuam matilowa chuti lai chuan korpol ho longlian pui mai hi atanga akal thei hau lo maya an long tang chu akal thei nan mishinga in thoi an tuma an in thoi na tur zong chuan rai ra te te khua chu an lo thleng ta a rai ra te a no ron chuan poisa khote khatin a lo sal tam maya rai ra te chuan hreom ati em a tlan bo dai adua tlan bo na tur a hrebok si lova ti chuan korpol ho chuan an nung khira an hruai ta a rai ra te chu korpol ho chuan bu an ven tir thina korpol ho long chu ati kalnan ba nukte an neya chumi mang chuan an tikal mai thina ba nukte chu rul pui lian pui mai hian aruk saka chu rul pui chu tha tumin korpol ho chuan an zong renga nikhat chu rul pui ba nukte dol tu chu anu an mofua an chiama rul pui chuan rai ra te a bo ven na mun chu aron thlenga rai ra te min humro kalaw em mai atia rai ra te chuan e khai ilian sia itleng na nu po hrai tiatin a korel rul mai ania engtin nge ke te lul hian ka hum theyang chani atia rul pui chuan min khongai la min hum ram ro ati le a rai ra te chuan korpol ho longtang thoina na kanu min sal kani hi thi mabak theu chu kan thimayang chule lian le lo la chu ti dan te po a om tura atia rul pui chuan kan in ti te ange atia a in ti te tawaka bu tlei tiatin a han in ti te a rai ra te chuan ila lian e mai ka hum zo lawang che ati tlata rul pui chu a han in ti te le waka tui bur don tiatin a han in ti te a ani chuan ila lian e mai kala hum zo lawang che ati le ta a rul pui chu a han in ti te le tawaka hriau tiat lekin a in ti te le ta a rai ra te chuan ti hi chuan ka hum zo emang che chumo atia a samziala avit phum tadaya a tukru fel man chau tin korpol ho chu aron thleng chop chil ve tangal maya rai ra te rul pui lo tleng imu em antia rai ra te chuan rul pui azong ka mulo atia korpol ho chuan izep aniang yom na china ani anu po atop ni antia ani chuan ka zep azong love atitlata korpol ho chuan I hum aniang antilui trala ani chuan ka hum azong love chu tianga rul pui lian te chu hum thei turin emni min mu ni atia korpol ho chuan ani don te take tiro ikalangu khuwa kan tlai mai mai antia a then chuan bu fai ko khat pe ula ron kalsan ro antia a thenin han bengula ron kalsan ro antia a thenin fawai sam han pe ula ron kalsan ro anti boka midagin han vel ula ron kalsan ro anti ve boka rai ra te chu an pi liama an kalsan ta a korpol ho kaliam nu chuan rul pui ka alo chuaka lian puin aron omle ta a rai ra te an a huma wang chuan alom em a rai ra te kanun na min hum sak ta sia idu du min dil ro ka pe ang che atia a han luak ta waka thite darte tangkate a han luak chuak ta rui maya khang kha nei vek ro atia rai ra te chuan adu lova han ang vakte atia rul pui chu a han ang ta waka adang to pa hian thil tle eng set hi amuta a idang til to pa eng set hi enge ni khi ani kadu chu ati tamau maya rul pui chuan hei hi alom kei point kadua katlan bo pui chu ni nima sela
kanun na chanhim tu ini awangin ikol ri mai ani ang chu atia an luak le tawaka ba nuk te chu aluak chuak ta rai ra te chuan ala rulpui chuan akol tir ta rulpui chu korpol ho kallo na lama chuan atleng bo ta daya rulpui kalbo nu chuan rai ra te chuan ba nuk te chu akenga kapu rulpui a thu takte ka ba nuk te ko le tui ka chanpui don meu chuan longpo ho longtang zongzong ko in phelvek ro se a han tia chu vele longtang zongzong chu a in phel ta veka longpo ho chu an lom ta em maya longpu pakhat hian a om pui ta rai ra te chu alo lian deuh dewa tlangwal nupui nei rual hi aron ni ve ta hiala apu chuan fanu pathum aneya fapa anei lo awangin rai ra te chu an duat thewa nikhat chu rai ra te chu do thlenga amutatlat maya apu fanu pakhat chuan mei a han chem dona rai ra te amutlat awangin engma ati thei lawa kapa hei mei ka chem thei hau lo mai rai ra te do thlenga amutlat mai sia atia apa chuan nupui nei angen ani chu kan nei sak don nia a han tia rai ra te chu a tho ta wata rai ra te nupui tur chu an ngai tu apu chuan rai ra te tunge inupui atan chuan idu le a han tia rai ra te chuan mani toka reng lal ngat le ati tamaya apu chuan a hu phur ta hle maya rai ra te reng lal fanu em te chu keini putu hian kan nei phak meu don emoni le atia rai ra te chuan keini putu in phulo kan nei don em ni ati tatlata apu chuan chutia iti tlat zongin tumzong in tum photang hiang ati veta atu ga chuan longpu chu renglal fanu dil tur chuan akalta renglal in chu alo ro puin an lo veng uluk em maya sipai thua sari hian an lo venga rai ra te apu chu sipai thua khatna chuan alo bia enge iron ti don an tia longpu chuan in lal fanu hi ati man chawa sipai ho chuan an mana alai taka an sat bunga lalin bul luya chuan an pai ta dai maya apu chu alo ho hartak em awang chuan rai ra te chu apu lam turin akalta reng lalin azuk thlen chuan apu mel reng amut talawa sipai hovin an that tange ani don hi atia aba nuk te chu akenga kapu rulpuya thu takte ka ba nuk te khole tui ka chanpui don meu chuan kapu thi to nu kha lo nung le ro se atia apu chu aron nung le tamaya apu chuan hetiang ani don phot chuan kakal le molang atia lalfanu dil tur chuan akal le ta lalin veng tu ta chuan longpu chu an lo mua enge ilo ti don an lo tia ani chuan in lalfanu hi ati man chawa an mana an sat luma luya an paile tamaya apu alo ho har le tak em awangin rai ra te chu apu lam turin akal le ta arin ang nge in apu chu an lo that le hi alo nia rai ra te chuan kapu rul puya thu takte ka ba nuk te khwale tui ka chan pui don meu chuan kapu thi to nu kha lo nung le ro se a han ti le apu chu aron nung le ta apu chuan ka kal le bokang atia kal le ta ra ra te pu chuan reng lal in dual chu azuk thleng le ta lal in veng tu te chuan an lo mu chuan mak an ti hle maya he pa hian du thate anei ani ange ho ilu tir mayangu alo kal jing e mai an tia an lu tir ta lal pa chuan enge idu le alo tia longpu chuan ifanu hi rai ra te nupui atan kan dua atia lal pa chuan in du nak chuan in nei thayang ama ero chu nak tuk ni chu ma in ka in hi rang ka chak veka siam ni sila akianga nun na tui luang ro se chu in ti thei phot chuan in neyang atia longpu chu lungai takin a hole ta in athen chuan rai rat te chuan kapu arem don om emachu alo tia
apu chuan lungai deuh hian rai ra te khutiang zong kan phu rual ani love inei lo mayang an ti te a renglal chuan naktuk ni chu ma a in rangka chaka satur le asira nunna tui luan tir turin min ti a chutia kan ti thei chuan man lovin lalfanu chu kan nei thei don ani atia rai ra te chuan ani tak chu atia amut ta daya rai ra te apu chu jing taka athawa renglal in satur chuan in siama rai ra te chu kai tho an tum thina a kai tho zo lova amului tlat sia ni aron chuak don tamaya apu chuan rai ra te thote ni chuak tak ngel don e renglal in chu kan sa zo man lo wange atia rai ra te chu muang changin aron tho chuaka pona awa chuaka kapu rulpuya thu tu takte ka ba nuk te ko le tui ka chan pui don meu chuan renglal in khu rang ka chaka changsila akianga nunna tui luang bok ro se atia a cham zo rol chuan ni chu aron chuak zui tangala renglal in chu rang ka chaka achanga atle suta akianga chuan nunna tui aluang te ser boka ni in achun chuan atle sut maya renglal chu alom ta ema rai ra te chuan apu rul pui le a ho te kha a om pui hlama a ho te chu an pi tur chu a tha om emo en turin atirta a an pi thar en tur chuan bui pui chepa chauak thelei zong te chai chim saju sahuai zote te chu anin zui chuak te dam dama renglal in chu an zuk thlenga an chai tanta a saju chu bangrela a han tlan lon zunga rapui chung sanga an bur da chu a han tlot la thoi maya lalfanu chu athawa a om na nga ya chuan a dal thale tamaya zong te chuan bibur chu an muama tap chaka chuan a pik puata lalfanu chu poisa om poin a om du lova ti chuan an hole ta dam dama in an thlen chuan an pu chuan in pi tur chu a tha om emo chu alo ti a an ni chuan anun anem hle mai an ti a rai ra te chuan renglal fanu upazok chu ani ta a nima sela lalfanu chuan wana tlangwal du zok ania chumi hena kaldan mol chu angai tu a rai ra te an ba nuk te anei wang maya nei du ania a ba nuk te laksak dan mol angai to thina nima sela rai ra te chu afim kur thiam ema wangin alak sak thei lok lova voi khat chu an no pa in luya in bol turin an kala rai ra te chuan a in bol donin a ba nuk te chu lungpui chunga ada a chu vele anu pui chuan ala thuaya wana alon pui ta daya chu vele renglal in vulna zong chu a chuai ngal ta veka renglal pa chu athin rim ta em maya a chi a lo te chu rai ra te man turin athir ta a rai ra te chu an mana renglal pa hne na chuan an hruaya renglal pa chuan to na china ni som le ni re chungin kain hi angaya idin le lo chuan ka thatang che atia rai ra te chu amang ang ta hle maya a ho te chu ba nuk te latur chuan atir ta a anpu ba nuk te latur chuan anin zui chuak ta dia nakina chuan lui an vatlinga alo lian lu phut maya hel na tur an han zon ngel po in hel na tur reng an mu zo talova atopa chuan an dai kai thei ta rama an ha hle maya lui kama chuan an chola chote an faka cho a khi lungpui chunga hian a fuwunga a ha awangin amutlu lupa a han bulopa a han dak le ora chutia ada lai chuan wana an pi le angai zong in chai lai hi an muta lauwa a thian te na chuan wana khi kan pi a ome atia an vai chuan an hanin ron khoma engtin nge kan ti ta kang le an tia zote chuan khai diat cher alo thiam lova khai diat chu an cher ta zunga tam deuh mai a han cher khom tarui maya chuta buipui chuan aka nang han tlom ngai la khai diat hi wada khian han bangte pute thi ai zongin chaupo a soi theilo ani hi atia
chawak chu van lama chuan a thlok chho tangar ngara vana chuan khai diat chu a han bang ta chu vele buya le a hota chu khai diata chuan an lon ta dam dama reilo te an lon thleng ta chutia an lon lai chu an pi chuan a lo hmu e khai o khu ka ban huk te la turin an local ani khu engtin nge ka ti ta kang o ati amang ang ta hle maya ati ngai na shelo chuan ban huk te chu a muama amo thil pui tangota bui pui chuan thian tu khi kan pi chuan a ban huk te la chu a muam tlat mai sia engtin nge mo kan ti don le a han ti an hanin ron khom nak naka sajune na chuan pute thi ai chuan nang han tlom ngai langin thi le thi kan pi nara khian emain han holla azati chu aron ha chiawanga banuk te chu aron phu chuak anga ilo charwat anga sut onga iron chukpui dai don nia a han tia sazu chuan pute thi ai chuan thi le thi kan ti mai ani ang chu atia api munna lampan chuan a han kal ta tham thama api nara chuan a mei morin a han hol nar nara api zati chu ha chiaw ta throi maya chu vele banuk te chu a phu chuaka rang fasadin sazu chuan a lo char thuaya sut onga aron pu thlak puya an vai chuan an in zui chuk ta dam dama hlotling in ti takin an hota an pi mu hil chu aron hara a banuk te muam chu a om talo ti a hriat chuan poi ati hle maya heti hi chuan kathita ani hile atia ai nom kun ta renga bui pui le a ho te chu lim takin an kal ta sau sawa an kal konga chuan tui alo lian sen ta phut maya hel ngai na an tha si lowa dai kai an tum ta buya chuan aka nang banuk te hi kengang che chuti lo zong a hu da ange atia aka chuan tui chunga ka thlo lain ka thian ten ak an lo ti no anga samve ka chak om sia engtin nge ka ti ang atia bui pui chuan chumi chung chau chu in sum sam ani ang chu pu te thi ai chuan le mui pui pu ini hi atia chawak chuan banuk te chu apua a thlo pui ta lui lai a thlen chuan a thian te ho chu an lo sam no nawa aka chuan a thil put chu a thengil ta ak han tia chu vele a banuk te chu a thlo ta dai maya ti ngai na an hret alo hle maya an vai chuan an han lilu thina an zonga na sataka an zon nuwa po an mu thei ta chuang lova an beidong chu waw kama an thungui ngei hloma zong te tui hleu ning chu waw kama lungpui chunga chuan a thua amu thlulap lapa chutia amu thlu chu a han bodora lilaya sangha chu amuta zong te chuan kutaku sangha por te mai kamu khu sangha kwan banuk te kha adol ani nge yang atia an vai chuan sangha man tur chuan an han lilu le ta sangha chu an han huala an man ta hlova sangha pumpui khei tur chu an in van le ta hle maya atopa chuan bui pui chuan nang aka mui pui puwa i muin aril i khayang miang an tia chawak chuan ka mui hlir mai ana to viawnia atia bui pui chuan u te thi ai chuan han tur le sam ro khai ati tlata chawak chuan sanga pumpui chu an kheita banuk te chu alo dol nge ya a khei chuak ta a hu awangin lungpui chunga chuan an phoro le ria chutia an pholai chuan muwan lai hi alo thloka a sam lo renga an banuk te pholai chu aron la ta dai maya van chung sang taka a thlo pui ta daya an mangang le ta em maya ti ngai na reng an shele talova anin dom kun ngai hloma kan pu chu athita zukni ale antia shom anti em thawa chutia an thut ngui ngai lai chuan safenu pa hi an local don zan maya boi pui chuan fia te hi van chung sanga leng mu van lai po titla thei leilo alo tia safenu pa chuan khing mai ta chu ti hian kan kok tlamai alom antia mu van lai leng lai chu an han koka aron tla ta von vona
Safia chuan atum ta chat chata athita a asa chu anin sema boipui le a hota chuan apumpui an changa an lom hle maya apumpui chu khei anan tum le a boipui chuan khaile nang aka imui I thole mai aniang chu an tia chawak chuan kaya mui hlir chu ana to viawasin le atile a boipui chuan puta thi ai chuan ituar le ram aniang chu han tlom ngai le ram mai ro khai atia chawak chuan pun nu chungin an kheile tange nge a banu pe chu ala chuak le ta a phoro ngam to lovin an kalpui le ta a reng lalpa hun tiam kha aral don to awangin lalin veng tu te ho chuan rai ra te chu an lo mana tha mai tumin an lo din hual luai a rai ra te chuan ka thi to ngei don ani hi ti in chuat dunga chuan aleta chuti lai chuan buipui ho chu an lo thlenga mi an tam em awangin ina chuan an lut ngam lova engtin nge kan ti ta kang ti in an ronin khom naka ba nuk te chu an pu an pek nge angai sia sazu chu an han tira ani chuan mi pui an tam sia min lo raplum mayang atitlata an han don vela om an ti pui hle a boipui chuan zote chu an tir le a angam bik lova nima sela boipui chuan kan zinga hian nang lo chu kan pu nen han thleng thei anom lo nang chu taplum hak thang ini alom engtin ma an lo ti lawang che taplum hak tum ang takin han kalla kan pu lo le pheina lai tak tura han da zau la thang ti in atir lui tatlata zote chuan ani le puta thi ai chuan thi le thi kan ti mai aniang chu atia ba nuk te chu akenga a han lut ta thama apu lo le pheina tura tak ba nuk te chu a han daru ta zala rai ra te mang ang let kwal vel chuan ba nuk te chu adelta a engin emo dovin a hria a han en chuan ba nuk te alo ni renga alom ta ema ba nuk te chu ala a kapu rul puya thu tak te ka ba nuk te khwale tui ka chan pui don meu chuan thosi fawai thap angin lo leng ro se atia chu vele thosi chu fawai thap ang main aleng ta thot maya rai ra te tha tuma ngak tu te zong chu an om thei talawa an ho zo ta veka rai ra te chu tui takin amu hil ta bora khwa aron wara rai ra te chu muang changin aron tho chuaka ama tha tum tu te chu an lo jinuk to a kapurul puya thu takte ka ba nuk te khole tui ka chan pui don meu chuan reng lalin khu rang ka chaka lo changsila akianga nunna tui lo luang ro se a han tile ta a reng lalin chu a soi ang nei chuan a lo om le ta a lalpa chu a lom le ta em maya nakina chuan rai ra te chuan kapu rul puya thu takte ka ba nuk te khole tui ka chan pui don meu chuan wana reng lal fanu le atlang walki lo tlatharo se a hanti a wana tang chuan aron tlathatanol nula lalin tuala chuan aron in sol lumta a mi pui ho chuan mak an ti hle maya an ho zo ta veka reng lal pa chuan inu pui alo sual matin ni anaw hi nei le mayang che ani zong a u angin a sual ve to lawang atita a rara te chuan lal fanu naw pangzok chu nei atum ta a ho te chu an pithar tur chu a feldon emo en turin atir le ta a buipui te ho chu an pithar tur en tur chuan an in zui chok le ta dama lal in an thlen chuan an pi tur chuan la alo kaya an pi masa ai chuan a mel thazok fe in an threloma zote chuan tung chawa tuibur chu an huama chu vele lal fanu chuan aman loka a mai chu ata bial sak ta vek maya chumin hu deuh chuan thelei le sazu chuan thelana bur chu an han tlo thlale thuai maya lal fanu chuan aman le loka an hmui chu ata zum sak le ta veka tun thleng hian sazu le thelei hmui chu ala zumin zote mai po abial tarengani ti chuan lungoi lo zatin an hole ta a in anan thlen chuan rai ra te chuan in pi thar tur chu a tha om emo chu alo tia an ni ho chuan tha om lo a thin a che mai hei moya lei maya lei kan put to lo hi an tia rai ra te chuan
tiang mi hi an ril ru a thadu sepania alo ti san maya ti chuan renglal fanu naupang zawk chu anei ta a rai ra te nu pa chu anin kol rei tul tula an hlim dun deuh dewa tu dangma an ngai talawa pui chuan khaile kapu tuna chuan engma boina i tok to em lawang chu kan pu rul pui hna kan hong le tang nge athia rai ra te chuan abanuk te kha ape a ti chuan pui ho te chu anin zui liap ta dia ni kwa alo rei deuh dewa rai ra te chu alo re thei ta em a an khuwa chuan tram na satak atla le ngala anun na han nun thei na zia zang ani tak owangin anu pui rai teu nen chuan pan lam tur bi po hrilovin an chuak taringwata chutia an kal lai chuan ni asasia anu pui chu atui alo halta em maya rai ra te chuan tui azuk choi saka atui zuk choi chu korpol ho tui khurnar alo ni a ara nut vek awangin rai ra te chu an man ta daya min chuara u ati lom pa in an chua do si lova hriat ngai lo rama chuan an hruai ta daya rai ra te le afapa chodam bora za chanchin ilongai thlang rai ra te a tui choi chu alo le thartak em awangin rai ra te nu pui chu amang ang ta le maya chuti nak alai chuan naw avei zui le tanghala ni sen san hoya chuan naw a hring ta a fapa duam tak mai hi a hringa naw a hrin fel nuwa po a pasal chu aron let le tak lo fo awangin korpol hovin an man ani ngei a ringa a tuila chu a hal tul mai sia a fapa hrin hlim chu amuta theilovin tui choi tur chuan a khalsan ta a harsa taka awa nu chuan tui choi tur chu amuta a tui khur a thlen chuan a pasal chu korpol hovin an man nge yani ti a hreta a pasal omta si lo chu amangang zual sowa chutia tui a choi hlan chuan tuma enkol lova naw sen lengbat bat chu wan chung nula hian alo muwa tha ati em maya lom a chak tatlata a en reng lai chuan naw sen chu aron ni vera wan chung nula chu eng dangma ngai to lo hian anui ta hoka a thian te chuan eng ti zia nge inui tak mai an tia ani chuan kuta naw sen mani chawa omku alomom ema min tinui ani atia a thian te hna chuan naw sen mani chawa om ta chu a khongai thak om ema siama ka du ani atia a thian te chuan zuk siam la ti nia an tia wan chung nula chu leilama a thlok thla naw sen bula chuan atuma naw sen hne na chuan iming chu chona bora za ani anga ichala ni le thla a chuangang itra chuan imituya rangkachak alwang chuakanga ini chuan tangka ipu chuakang nakina inu tui choi alo honganga lo hrilang che tin lui khu in kan don chuan inu chuan puwa che sela puak pon muar hi tuya chia sela malam pon tial nunglam thuk tial ti zel ro se inu hna chuan engkim ilo hril vek don nia atia naw sen chuan alo en kiawa wan chung nula chuan wan lama a thlo chawsan le ta a nakina chuan anu tui choi chu alo honga fia zet mai hian alo en kiawa a tong tarewa kanu kaming chu chona bora za ania kachala ni le thla a chuanga kanuin tangka kapu chuakanga kata in kamit tui rangka chakin aluangang inu chuan lui akan donin puak pon mor tuya chia sela malam pon tial nunglam thuk tial tiro se ti in min siam tu ten min hrilani ati tamaya asoi lai chuan anu chuan mak ati em maya alom em boka atong chu hriat le achaka engani taite han soile te atia nima sela naw sen te chu atong le thei talawa atu soya wang chuan anu chu alimin aloma anat na zong te chu akiang ta veka aril ruhana zong te po are ta veka phur takin a insiama akong zo lai chu a zo ta naka nakin dawa chuan lui lian pui mai hi an thleng ta a dai kai thei mel po hi apulova chona bora za nu chuan a fa patu soi kha a hre renga
nau pok pon mor chu tuya chuan a chia zela malam pon tial nung lam thuk tial ati zela ti chuan har salo takin luipui chu an kan thei tam maya an kal zela nakina chuan khoro pui tak mai hi an thleng ta a thlen na tur hrelovin an teya veng mora me thai ina an thleng tangota me thai te chuan chona bora za chu a oma anu chu ni tin hian a fe thina a fe dona piang hian anu chuan kapi kanau hi lo ti nuin lo ti trapau suang che a ti thina pitar chuan a soyang tak chuan a ti nuin a ti trap ngai hau lowa voi khat chu pitar chuan voin chu kalo ti trapanga kalo ti nui te rengang engtin nge a om te reng atia anu kaliam vele chuan chona bora za chu a han velta a amit tui chu rang ka chak tuin aluang ta ngei meya mak ati hle meya e khai nau tha ani hile atia nau te chu thlem ban nan artui achum saka atui chu chuata chuan alum vela atap chu abanga anui le ta hok meya ani zong chuan tangka apu chok ta waya chu vele pitar chuan e khai nau tha heti wang hi alo ni hi anuin ti tra aphal lova ti nui aphal lo ni atia apoloka atlan bo pui ta daya tlaya chuan chonam bora za nu na tok chu ha le chaw tak main alo honga an in chu alo ruak hoi maya afa pale pitar chu an lo om ta hak lo maya e alo ti nuin alo ti trapani hi awan poi tak em ve o ati vonga afa pa zong tur chuan a chuak ve tang hala arei tak azon nu chuan angai na reng a hretalowa me thai pitar ina khan lungai le ko har takin akir le ta ama chawin a om tamai maya pitar khan chona bora za chu ramhla taka atlan bo pui ta daya amma fa angin aneya chona bora za chu alo thang lian zela alo tlangwal ta tlangwal mel tha tak le poisen tak ani a fing em boka arwal pui zinga tu man an tluk lova lal ro pui tak alo ni ta tu ma nei velo sakoror thlaki sennu fa dom tak ania aming alar phain aro pui pha le pitar lo kha chu nudang aneyang ti ngai na reng a hrelowa anu khan beidong lovin aphak ang tok tokin azong renga mi ka atangin chona bora za lal ro pui tak a om ti a hreta alom em maya anne na zin turin akalta chona bora za chu awa mutange ya alom em anu ani ti ain hriat tir ngal mai lova inu kani han tingot sela chona bora za chuan alo oi ngot don si lova rilu in bon rengin a oma chona bora za ina chuan mikhol thlenin a thleng taria zana chuan in hnuaya sakor thlaki sennu fa chu anin hril ruwa sakor pui chuan ano te hnena chuan ngoite chona bora za poin anu a hriat lo chu a han tia chona bora za chuan alo hria mak atiril ru hlea kami khwal pitar hi kanu alo ni ring emoni don le atiril ruwa ai ngai to na satam maya atu ka chuan chona bora za chuan ami khwal pitar hnena chuan kanu ini elo ati ta phong maya ani chuan ni e taite nang hi ka fapa ini ke hi inu dik tak chukani hun rei tak chung ka zong to che asin atia chu vele pitar kha alo tong thuaya eng thu nge mo i soi tak mai le he nu hi mu po ilamu ngai si lova i sente ta lo choi lian tu che kani sia min hai tamai em ni le atia pitar te chu anin hial boi ta chiama anin bak kai te ti tamaya chona bora za chuan ole tuna hian ka fiang cheu kanu tak le tak lo chu ka hre thuai mayang kongkalama kading anga nangni panhi inchar lama inding anga kei kalo ang renganga ka chunga ngei lu turin nute tui in sorsia kanga ka ngei alo chik lu tir thei tu chu kanu tak in niang atita chona bora za so yang chuan an han tita Peter Khan ahan sor masa anu te tui chu ngil takin akal phei chara chona bora za ka athen down vele a koi tlat zela a oma te a maya te a bana te
achik ber taphunga mikwal nu chuan a han sor ve ta a akal koi hle a ma sila aka a thlen don vele ngil takin akala aka chunga nge chuan achik lut ta zar zara mikwal nu hne na chuan kanu tak ilo ni nge ye atia anin ko avong vonga pitar hne na chuan nang kanu tak ni leilo rei tak chung kanu ilo timang anga dam tlak po ini lo hi atia pitar chu asat chum ta moka lui pui alen bo tir ta daya anu nen chuan lim takin anom ta a ni kha chu chona bora za chuan kanu pa hi kanei ve mo chu atia anu chuan nei le ipa chu atira chuan ho satak le thil ti thei tak ani thina nima sela alo re thei ta ema kan rama tram na satak alo tlavei nen pem alo ngai ta a ka pai lai che hian kalkonga kan kallain katui alo halta a tui choi tura akal chu korpol hovin an lo man ta a nang hi ka hring ta che a pitar na khan kan oma kana thohlanin atlan bo pui ta dai che a na sataka ka zon che poin ka mu zo ta reng lo che a ka mu le ngei che ringin beidong lovin ka zong reng che a atopa chuan ka mu le ta che ani hi ipa chu korpol ho sala awom nge yanga dampo ala dam meu ange mo chu le atia an nun lui liam to nu zong zong te chu a hril ta veka anu torna na sajia te chu angai tuwa anu chu amangai zual sawa duat na men lovin aduat ta a chona bora za chuan apa zon chua tum chuan vai ho chu acha kom ta chiama vailal ro pui tak tak te chu an ron zon nul hloma an nu fa chuan an lo thlir renga kanu kapa chu alo tel ve to em ati thina anu chuan tel lo ati zela atopa chuan hren pereng chete kai hian alo kal ne a anu chuan kutaku ipa chu ka mu e ati tarluta chona bora za chuan azuk man ta thut maya ani chuan a hlau em maya atal vaka atal chuaka atlan bo ta dai maya chona bora za chuan azonga amu thei talova abei dong du bik lova vai ho chu acha thale ta a vai ho chu an lo kal le ta ngwa chona bora za tenu fa chuan an lo thlir renga atopa chuan apa chu an mu fu le ta hlova chona bora za chuan apa amu vele chuan a chip sama nget takin amana ani chu a han tal lai thina nima sila atal chuak zo talova a hlau em mai sia a khur maya kapu heta hian min that lo mai ro tin andil chiama chona bora za chuan ka that don lo che ati poin oi thei lova a khur zoya chona bora za chuan lau su ka tina don lo che ka ina ka hroi don che ani atia ani chuan lau le khur chungin kapu in mutlak po kani lo min chu mai ro ati tlata reivak lo anin kai nu chuan lalin ro pui taka chuan an luta a in chung an lu chuan thut pha nuam taka an thut tira chole sa in an hrai pora thomno thaber an hak tira chona bora za chuan kei hi ifapa kani alom atia ani chuan a oi du chuang lova chona bora za chuan anu chu a ko luta an hanin mu chu rai ra te chu tharau muta ang mai hian ameng ona reilo te a chuan lim le lom emin anin ko ta vonga thilom dan zong chu anin hril tona an sei hlei thei lova an hnuk a ula an han table ri thina lim takin anom howa rai ra te chu rei tak chung a chama nakina chuan a hong vele ta a chona bora za chuan nupui nei zai a rel ve ta a ngai zong mel thadeu mai pakhathi aneya a mel tha in fel hle ma sela an re thei em awangin lalina han nei me watan chuan an yai sak tata an ko then om loka lalfanu mel thatak chu nei turin anu le akhota chuan an tia nima sela an khuwa nula mel thatak mire thei fanu chu adu tlat awangin anei ta zoka fa pani mei chia le mi pa aneya mi paming chu reng te ania chutia lim taka an chungkwa anom ho dial chu ram huai tur nei hian ai sik tatlata ti chet dan mol angai tua rangkachak sakhia achanga khuwa chuan alut ta zen maya
chona bora za chuan alo mu chuan man atan ai tatlata asakor thlaki sen nen chuan an tawaka an phak lek thina man thei lo tokin aum le thina man thei lo deuh si hian atlana molet liama hian sakhi chu putara alo changa chona bora za chuan kapu sakitlan ilo muem atia putar chuan mu zong lo mai alo tia an mu lo lain sakeya achanga chona bora za in ring lo lai chu a bei thuta a ei zo ta veka ai zo nu chuan chona bora za lema achanga a thom no te chu a in bel veka a sakor chunga chuan a chuanga chona bora za te in lama chuan a kalta a chona bora za ai nu chuan ram huai tur nei chuan anu puile fa te chu ei atum le ta a chona bora za lema achanga sakor thlaki sen nei chuan api chu a hril ruwa in pa kha ram huai tur nei in ai zo veka tuna hian in pa lema achanga ifaten ei tur an dil poin amana ke masa zel mayang atia ram huai tur nei chu thatmel deuh hian a oma afa te chuan kapa sarep in pero an han tia ram huai chuan a sang zat ve a ke thlama sajeta khau atia kapa botlang min pero an tia a chan ve a ke thla khau ati zela an pa khosak dan chu mak an tiril ru hle thina chona bora za nu pui chuan ram huai tur nei an kolani ti chu hrima sila ti ngaina a hre chong reng lowa a tha en liam ve maya nakina chuan chona bora za nu pui chu a ei ve le tam maya reng te ale a fanu chuan hreom an ti ta em maya an sakor thlaki sen nei chunga chuan an chuanga an nu le pa howa an ram fan thin te kha an fang vela an lung a leng em maya an trapa an mitui donan dar thleng an keng ve a an mitui chu dar thlenga chuan a leng talova a liam ta zoi zoya sakor thla chu an mitui tla chuan a luan zop ta a sakor chu a thlok hlei thei talova a topa chuan a tla tange nge a an tlak na chu ram huai tur nei liam kon hi alo ni hlova sakor chuan rengte kanom na hi mun hlom tak mai ram huai tur nei liam kon ani a nakina alo kalanga kan insual nge yanga bu fang tia lek poa ka pem vai chuan ka thi pui ngei don ani kul lo siam la aron kal tlang thei lo takin atia rengte chuan kul chu asiam tatlat tlata asiam rin omin siam thave hle in a in ria zana chuan ram huai tur nei chu alo kal tange ya kul chu aron thiat buana a thiat zo lo dewa a ho san taria atu khuwa alo wara rengte chuan kul chu asiam thale tatlat tlata zana chuan ram huai chu alo kal le ta a rengte kul siam chu aron thiat le ta buana a thiat zo tamaya sakor thlaki sen nen chuan anin sualta a arei tak anin sual hu chuan ram huai tur nei chuan a thin sana sakor thlaki sen chuan rengte min han en vel te u kalopem rengange atia an u naw chuan an han en vel chiama engma an mulova azan le chuan ram huai tur nei kha alo kal le ta zan masa aya na sajok main anin sual le ta chiama arei tak anin sual le nu chuan ram huai tur nei chuan a thin san le ta ram huai tur nei akal bo nu chuan sakor thlaki sen chuan rengte min han en vel te u min lo liam rengange atia rengte te u naw chuan an han en vela anung zanga hian bu fang tia lek tak pem hi an muta hei inung zanga hi bu fang tiat lekin a pem ani hi an tia sakor thlaki sen chuan chutianga ka pem chuan kathidon ani tak chule kathi huna chuan thangte dola chuta chuan min zalang cheu sa chitin rengin minron ei an tumanga phing nu le phing pa ei tur ani lo ti zelang cheu phing nu le phing pa in min ei ro se atia atu khuwa alo war chuan sakor thlaki sen chu athita rengte te unaw chuan thangte an doa an sakor do ngoi ruang chu an hlanga sa chitin reng chu ei tumin an lo kala rengte sa hi kan ei done ti in an ron dil thina rengte chuan phing nu le phing pa ta tur ani alo ti zela
tu man an ei ngam talova phingnu le phingpa chu an local ve tange ya rengte hei kan ei done I phalang chu mo antia rengte chuan satin rengin ei antuma kan phal lo zela in ei atan kan lo hum ani e indu tokin ei ro khai atia phingnu le phingpa chuan lom takin an ei ta reilo te an ei zo ta veka an ei zo nu chuan rengte chu thei sak tak pum khat hi an pe min ngai changa piangin he thei hi han se vakla phingnu le phingpa kan wangai ve han tila kan lo chuak zelang khoi hmuna po lei khikara po ni sila kan lo chuak zelang an tia an kalsan ta rengte chu alom ta em thamong takin aum ta rengte farnu chu alo nula ta nula mel thatak mai ania voi khat chu rengte wa bo hlanin ramhuai tur nei kha alo kala tlangwal mel thataka achanga rengte farnu chu aron rim velta a mel that em awangin alo ngai zong ta hlea anin mujing deuh dewa anin du ta hle maya ramhuai tur nei chuan rengte dam chung chuan kanin nei theidon si lova engtin nge mo kan ti hlumang le atia ani chuan ka hre hau lo mai atia ramhuai tur nei chu muk takin ai ngai tua rengte lo ho huna ipum lo tin an terwak la sakai nu te ka in lo chuan kadam thei lawang ti tlatang che atia ramhuai tur nei chu a hong ta ramhuai tur nei hon nu chuan rengte chu lo hong ve ta a farnu chuan apum a lo tin an der ta chiama rengte chu amang ang ta hle maya a farnu chu amanga MC a farnu pumna adam thei tak si lawa chuan rengte chuan engtin nge kan ti ta kang le atia a farnu chuan sakai nu te inila kadamang atia rengte chuan sakai nu te sor chu shein zom lo hle ma sela a farnu damna tur ani don phot chuan sakai pui no hroi lai nu te sortum chuan chhu atum ta adamna tur ani hrim chuan kawazong ange atia achuak ta rengte kalbo lan chuan ramhuai tur nei kha alo kala rengte farnu nen chuan lim takin anin koma rengte chu sakai no hroi lai in lo se hlum dai se anti dun le rengte chu ramhnoya chuan awaka ati ngai na shelo mangang chuan thei kha a hre chuaka an la an se waka phingnu le phingpa ka wanga em vele antia chu vele phingnu le phingpa chu an lo chuak tawata rengte enge idu tak le antia rengte chuan ka farnu pumana sakai nu te inila kadamang atia sakai nu te chu kalangam si lovani atia phingnu le phingpa chuan lungai du su kan han la ange antia sakai no hroi lai pu ka an kala olsam takin sakai nu te chu an la tamaya rengte chu lotling in ti takin a hong le ta rengte lo ho thom an hret vele rengte farnu chuan apum atin der le tawaka ramhuai tur nei chu pheng phelepa achanga tukvera athlok chuak ta daya rengte chuan sakai nu te chu a in tira a farnu pumna chu tlemin adam dewa relo te anale ta chiama rengte chu amang ang em maya a farnu chuan ramsa chitin rengsa eila kadamang atizela rengte chuan ramsa chi sang chu phingnu le phingpa zara ahon sak zela nima sila adam thei chuang lova ramhuai tur nei chuan phingnu le phingpa fa thluak eila kadam mayang tila atileta rengte farnu chuan rengte hena kadam na tur idu tak zet ani chuan phingnu le phingpa fa thluak eila kadamang atileta rengte chuan lak a hre hle maya phingnu le phingpa chu achunga an tha hle sia a farnu chu amanga em awangin adamna tur ani phot chuan thileng po ti sakzel adua hre tak chungin phingnu le phingpa fa thluak la tur chuan akal leta lungai tak chungin a thei kha an se waka phingnu le phingpa kha kawangai em vele a han tilea anni chu rang takin an ron chuak le tamaya rengte enge idu le antia rengte chuan a farnu pumnat dan zong chu a hril veka phingnu le phingpa fa thluak eila kadamang atitlat mai sia atia phingnu le phingpa chuan rengte
kan fa thuak chu min lak sak lo sham ro khai kan nu te tui ero chu kan lo pe ang che I farnu hian apum atina dera ram huai tur nei ne nanin ngai zonga ti hlum dan tur che an ngai to thin ani I wa bo hlanin ram huai tur nei nen hian lim takin anin kom thina I lo ho thom an hriat ve le ram huai tur nei chu teng pele pa achanga a thlok bo le dai thin ani tuna po hian anom dun me kang chu an ti ta a rengte chu athin urta em maya in fa thuak kala lawang in nu te tui po kala hek lawang atia a hong tawang wanga in athen don chuan thom adima aruk te in an in chu bangonga ambi thlata a ram huai tur nei le a farnu chu lim takin an lo in koma anom dun lai chu avam mutamaya aril ru ana in athin rim em a in chunga chuan alut ta thuta chu vele ram huai tur nei chu peng phele pa achanga atuk vera athlok chuak tanga la rengte chuan kanu le pa e zo tu le kan sakor thakisen that tu ram huai tur nei kha I lo thurwal pui du amo ti le a farnu sa chu arwala asa hlum ta dera chutia a farnu asa hlum lai chu ram huai tur nei khan alo morenga athin rim ta em a ram huai tur nei chuan rengte chu ti hlum atuma sakaya achanga awum ta chiama rengte chuan a hlau hle maya ti ngai na dang a hre si lawa sakei la chuan a se tak ngel dona a theikha a hre chuaka an se waka phingnu le phingpa kawan ngai em vele a hantia phingnu le phingpa chu an ron chuak hlola rengte enge idu takle antia rengte chuan khu sakei khuan minuma ka hlau em a ti ngai na ka hrelo ani atia phingnu le phingpa chuan hlau du su keimanin kan han bitumange antia sakei chu an zuk beya ol sam takin an se hlum ta dera rengte chu alom em a tlamuang takin aum ta a nupui mel thatak le fa thatak aneya lim takin anom ta a ole heti zong hi tun tuma kan ngai thlak le thei chu lo ni le ta a ngai thla tu zong te chunga lom thu kan sui ani